xe ăn cái nòng thế là nó là Kalau lah don mi. ngoro lạc sinh Thì hiền ăn cho chú nó tan hiền cho nu dar khát anh tu na hiền cho nu dar khát vel hiền in ăn cho chú nó tan chẳng el na emo bal na emo anh đi đâu pon hay làm khuang na te kan pe a chuan kol basha na te le bang bal na te awm rem chan chuan kan pe thina hi tuna hian chon hudar khatania hi an cha chhuna tan lam khuang na kape meka chuan hei helama te pawh hian he lam khuang na an ei mek ani an cha chhuna chuan dai lam dar li cho kan pe lenga chopa ngai hian chuan hei ta hian lam po an chu chhun lam khuang na limin chhun khan chang er na kan pe a chuan voin chhun hian lam khuang na kan pe le ta a chuan nak tuk chhun vel hian kol ba hra na kan pe lenga chuan tuk le a awm rem chang ani chuan pang bal na kan pe lenga helam chuan ei zo tre pa ti hian anin chu nak nak ka ti hian kan hmu nom thin khop moi ti hian chu chhun ta be hring tiang tho hianin chhuna te hian an ril lo tram ve thina chu wangin an chu chhun tur te hi ngai poimo sakan ngaia ran an ni wanga ngai tha ngot chian ni lawa duat kha an mo ve em ani ta tian an ei meka chon hei pi alama hian te zual deuh ten an chu chhun an ei ve chu chhun an fak ve mek boka ti hian anin chu nak ani ti hian nuam hian ti ve em ani ina fai tha boka ti hian nuam ti khop mai chon helama pui tur po a cha chhun ama in ei ve meka ti hian nuam hi ti em ni ti hian an cha chhun pek hun ani hi chuan cha chhun hi kan pe thang deuh nge moni an cha chhun tur hi an ngen ve deuh thina e chonu dar khat ari ka chonu dar khat ten pel hret to hi chuan tle min zinga an choi tur an ril tram an beng cheng ang khanin thawm hin nei ve le zeuh thina an cha chhun tur kan ken tha ke ro hi chuan ti hian ngoi rengin an ei ve mol ani ti hian kan duat ani ti hriat tak hianin ti hian an lawm ani ti hriat nan ngoi rengin ti hian an cha chhun an fak ve mol thin ani helama te pawh hian an cha chhun an fak ka ti hian nuam hian tian lim ve em mai ni ti hian ram te hi soi to ang khanin duat an lo mo ve em a cái ni mi hring tiang bok hian ran vul hian nuam khop mai en kol lan nuam mi hring nun ati hlima nun hi ti hlim em mai ni ti hian chhuna te hian engma ti tur ka nei lo chang chuanin ti hian kan vok farm a hian ka kala an cha chhun te ka pe a ti hian dar kar khat chuang te kaum chila ti hian an nuam em mai ni nun hi em mai ni ti hian lam chu ta pe tam deuh hleka an ei du tawk deuh nge mawni ti an har wang em a
an in fit tha em mai ni he lam hi apatlang an dia chuan he ta hian pakhat awm bawk a he lam hian nu hlang ni ve le bawk a an nuam khawp mai nakum heng ho hi dam tak an awm chuanin nakum May thla chuanin 40 inches somli emo inches somli le panga emo an tling vekin ka ringa pathian zara PRSS te a lenga a hri te na man ani lo chuan vaimim a chawtan kan pe a vaimim hi an ngai em a an taksa pon a that pui viau in ka hria ran en kol hi kalo tingai lutuk lawa ui vel kha tlema kan te deu lai khan kalo bul ve thina vok hi kan lo bul ngai me lawa khop mai ta alian hi adin asira tlema ate deu jok pahnih hi angai lo ve khang langa ti hanan in nor ve le zo thin boka